Tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zavaiin chibai le vek ule tun chum video a chuan kumsang khazakwa somkwa pathum kumati chwa movie lungkwai le mu nom zet mai what's eating Gilbert grape ti hi toikim taka thira ngai thla khona hun ilo nei le ang umyang thingtlang khote takte andora chuan Gilbert le unaw pa mi pa ngai phazan lo arni grape ta chuan highway ya camping motor tlan ho chu an thlir duna tina unaw pa mi pa ngai phazan lo arnia enkol chu Gilbert ta kota hian atla deu top mai bukani an unaw zinga upaber chu emi hini in ani hian in chung enkol le rongbol zong achang ve thunga an pangber elen ero chuan in chung lam aviation lo hle pasal chatak neya anin chung shiom tak chu chwa san thuai ando vangin pon lam lan dan abuai hle hei wang chi a hian Gilbert nen po anin milwak lo NU BER bonila chu thau uchuak kan ti ang chi hini in amal chuan a mel tha in anal ve chin hle mase kum sari liam ta a pasalin ama nun na la a in o hlum nu achangin in hi ala chwa san le mi alawa chung vela changa hetianga ron thau ta em mai hi ani bokani an unaw zinga mi pa ngai phazan lo arnia kum som pariatlin na turni po ron her chuak nai to in doctor terin phak ba ka adam reita ka wangin apian champo hi an the ang to ka puyalom sakve an tumani Gilbert hian ina changa hlalote grocery store na athok china tin an tho na muna hian na unaw pa arni chu achomni tin je angai chin tin an tho na buldeu che ice cream dora chuan an farnu elen khan na athok ve bokani tlai khat chu Gilbert chuan an customer beti corner te ina bungrua a delivera arni chu chombe zelin ahmun an thlen hu in Gilbert chuan arni chu motoro om turin atia beti po in afati ho chu pon lama in fiam turin atir chuak ve boka anin hnim hnai dun chanta hetiang hian ni danga po an om nun photo chin ni in alangbok ma se an be se ai ma a beti pasal aron hota ka wangin an buai dun hle a pasal la chuan ril hlel na chang shi ai lovin Gilbert chu tip te apevela ani po atho huai ma se kar anu chia arnia chu alo om ta reng lo maile ani pekla chu water tower lama alo lon le dai mai ni danga po helai muna lon hi alo ching to chin nge ani atlak pal hlawin chuk turin an nge na ani la chu achuk du der lo Gilbert tan azai sak no ero chuan chuk ve shamin u Gilbert po in anawin ati boizing chin ema wangin police te hena chuan hetiang hi voi khat ma thleng non to lawang ti in ngai dam adil zui mol in lama po chung kwa in arni pian cham lomdan tur chu soitlangin elen le Gilbert te po andan ngai te in anin khak le sham Gilbert da chan chaber takar chuan an electric chhiate aron siam saka konga nau pangkal haula chuan NU BER boni thaulian lutuk chu modu in an bi thlavel boni din mun le alandan hi helai muna cheng te hi chuan an nui zat ruang reng hle a naw pang te chenin wanan le fiam thunan ti an mangchin ani nula la upalem lo beki chu Gilbert ta thona grocery store a chuan mamo lamin atei lut ve nol mai ani hi api ne na camping nei tura chuak doni in an motor achiang kwantak lo wangin andora hian an latang khang veri ani Gilbert chuan cha ati in astar lebok chu wangin abung ro leite chu arni nen an camping na muna an deliver sakvel thap tlaya chuan chung ko a zanria kiltlang le in arni pian cham thlen nan niruk che a om to awangin engtia lom nge cha ang ti in an soi hawa ma se elen le Gilbert te buk chu in nya le in boral to apa te thlengthlenga an soi kai chhota ka wangin boni po thin rim ve in a tholoya in haureng to lo te u ka kham zo zai lu tuk ti in a ke per ta ngek maile Gilbert chuan anu in atum na zone chhuat chu anging lui chin ti mozuin a chan pa
takar bok chu anu hriat hlau tak chungin an chhuat condition en chian sak turin a kaule takar chuan thing te hi a hlui to lutuka in siam that wat lo chuan a chim mai po hlo om to ani hi atia naktu ka thing nen karon kal le anga kan repair zoi donia ti in aliam san zui bok asi deu bi ka chunur reng boni po afanu emi chuan in sunglama mu chhowe to turin atia ka pe ilo thuthleng om hi nuam ka ti ber mai ati takna a ani na taka chuan alen ri lulai to ema wang hian in chunga chho tak ngial po hi atan chuan a har sa to emani hei wang hian kum khat chuang che chu khuma po mu to lovin an thuthleng sei chu a khovel nei chun ani mai to ani la chuan water tower lon chu ti chhana ane tlat to awangin lon li atum elen chuan dangin a keu thlunok Gilbert chuan ron mu manin elen chu hawa elen po asatar tar hle Gilbert po in arniat chu dora shwailutin a hliam te chu a enkol sak zung zunga ina andale thlap nu chuan a star nu Becky te kem na huna chuan vakal le in Becky po in alo chiao au chale api in Becky hian khovel fan swatuma zenin akem kwal reng mai ni ati nu phei chuan an khwa po la chwa san lo hoi har lo lutuk Gilbert chu azakru deuh chem Gilbert le Becky te in zui chhuak chu atompui ve zuk chin Betty chuan rala changa lo mu in athik ta hle tlaini tlatur thira an chudun lai chuan Gilbert chuan a unau pa arnia in bual hun chi ani ti che chhuakin Becky bula chuan reilo te min lo ngak lok ro o karon ke le vat donia ti ina ho a unau pa chu abual tani abual zo chakani chuan a reidon si a chuwangin arni bula chuan I upa ve to a mania in bual thiam rual chu in ve to shim ati vela arnian ka in bual ve thiam to ang ati nu chuan in bual dan tur le bata pachanga chwa dan tele inti ro dan te chu shil zuain Becky ne na bok chuan avakir le tani ma se azing tho bedroom lut chuan bata pa arnia lo chukhur char chu amule si ani ril rukim lo ta chuan athil shil zong te kha vong zui lem lovin la chuak tu anom ma chu tuya khan alo in cha char mai ti na ani achung ti ho po in Gilbert chu an hau pha lai mai tlailema chuan nutling ler Betty po in Gilbert chu bungrua in deliver tir le in me chedang ne na a mu duna wanga thik na khatle lung oi lo tak Betty chuan ruah man na siamin apasal carver le Gilbert chu mai chana ai mu tir vel anupui ne na anin ngai zon chung changa chhuwa chhal do demo ati awangin Gilbert chu azam le a masi ani chuan insurance policy chung chang vel a soipui dai chuti lai tak chuan in lam changa kol dongin Betty chuan apasal carver chu manmo takeina ho turin ati a nuam lo ti deuh chungin Gilbert po in carver chu ina thlain in kotan thlen chuan an chaw ka tuk ber changa me khut chuak ngwan hmobok Betty la chu kota alo chungui lapa carver po manmo takin atlan phei ngal Betty chuan Gilbert chu bia in min hnol ta ka wang hian engtin ma ka ti shom don lo chi ania ati vela chan po chang lem lovin Gilbert chuan a ho san zui wang zana chung ko a TV en holai chuan elen nabang chuan Betty pasal thi thu chu aron soi tamai tlaya lokpo dam chataka atha awangin Gilbert chuan makati le a arni shwain an in lama an tlan phei ngal nu chui lai mek ani awangin an in le avel chu tlo po thei ani tolova achian chaber takar chuan heart attack nei thutin nau pang tui chen na son atahlum ani melti in Gilbert chu ashila a oi omte chiam lo hle atu ka chuan Gilbert le Becky te po in tong fule in arni hawin luya tui cheng turin an chhuak hautani Gilbert le Becky te tui cheng lai chu tuya ain chia rei luat tu ka wanga tui hlautlat to arni chuan thingkunga changin alo thlir ve buk tuya an chen zo nu in Gilbert le Becky te chu phula mu in tui taka an ti dun lai chuan a u nau pa arni a omve to lo ti che chuakin amang ang le to rap
water teng ber mai kha alo lon chil le ur mayang ti a hlau hle bok arin ang nge yin arni chuan alo lon chil le ta tak tak hemi chumphei hi chuan tower chungchang bera lon kai manin fire department ne na an chan kop fe nuwa an chan chuak thei sham ati boy zin to ema wanga ha zo to police te thin rim po in ati ha mang an zin to luat to ka wangin arni chu an man ta dai mai Gilbert po in police station lam chu bepop ngalin anaw chu chwale sham turin angina ma si a hlotlin mel lo hle chut munaril ru ha ve em boni po in sum thei ta big lovin keiman ma kan lave ange police station a chuan min va shwai ro ti in kumsari chunga avoi khatnan an chena in chu a chwa san ve don ta anu kal kher ngai lova chin fel thei be sain Gilbert churang takin police station a atlan lut ngala anaw chu chwa sak turin angyen lom ma se anni la chuan athu soi chu enga ma an ngai sak der silo chuti lai tak chuan boni po police station chunga chuan ron pen lutin engwangin nge ka fapa ti swal nei lo min shen be sak reng ti in a out at siam mai le alen tham ema wangin an hlaudeu nge moni police po in thoi takin arni at su an chuak ngal rok ma se po na an han chuak le chi achu khomi ti ho chuan boni chu mu nom thlirin an lo thlir ta chup mai noi za siam nan ti a mangin an lo noi deuh tut chung chuan boni chu angong na zui hle engma e in du talo chuti line Gilbert ta chas ve deuh beki erot chuan anu boni chu huai sen ati in mu alo chak ve zek thunga Gilbert eroin pon lammi tu ma mudu ngai lo anu chuan a mu ve du aring lo thung ti chuan Mr. Corner po William anita vuina hun ser azo nu in beti chuan Gilbert at chumu in St. Louis lama nunbul thar chan turin kan pem dona chuan kan chen oma cheng the ho hian ka pasal kha ka tha ani an ring fura nang ka tha ani ring ve em ati a masi aduang chan ero a mulet shan lo thung lelama beki le Gilbert te po la in kop zelin an limri viau mai ma se rei an lim mel talo a chan chu an motor chu siam chat ani to miaw wangin beki le api te chuan an jin kong chhun zom turin andora chu an chwa san angai to don ani arni po in beki chu abar dei lom na kal ve turin asoma ma se kal thwai to don wanga lung oi to lo Gilbert chuan ron kal po angai lo ti in amang chazui mak in lama chuan tui hlau tlat to arni chu bol ngei tumin Gilbert chuan koi zaka chu awang chuan arni birthday cake tura emi cake siam te chu chhuata anti phervek poisa nei mok silo du thlan tur dang vak nei to chuang heklo Gilbert chu cake man tlom le turin a thona grocery store te ne na in el tak food len lama chuan atei luta cake man tlom leya a chuak lam chu a thona an boss berin alola muzui poive det mai theini ina ho in atuk maya arni birthday turatan chuan ain bot saile ngal char an lom chan ber tur arni la chuan a cake tur chu alola e ru zuk zui Gilbert thinin atwar ta bik lo bol lui atum le ta ani la chang na samai sia atum lo dewin kut athak phanual a in thiam ne si lo chu ina changin a chuak zui dai arni lau po beki te omna lama chuan zwal ko ve in beki chuan do takin alo en kola Gilbert po in rala changin an chevel chu alo thlir renga a unau pa mi pa ngai phazan lo chuti taka an rik rap mai chu a in thiam lo tul bok a farnu emi le elen ten arni an shwai nu chuan beki po in nimbukara biro Gilbert chu mo in Gilbert po in arni yakut athak dan le a in thiam lo thu te chu shilin an chung ko chanchin kim chang apa boral dan le anu angong na dan te thleng chuan shil fai kelin anu a phei chuan anin nim nai le to rap phula chuan in ko ariala muhil zuin jing alo ngi chuan Gilbert po ina hole to in arni pian cham lom turin anlo zinak nak to arni chu zong ngalin ani la chu thingkunga changin aron zuang thachak anin ko azui wang in chunga lut zuin anu pon chwa du to ei lo chu mu a
arnia pian champo ni se mi nui zatle en nom mai ani to awangin kati zakta mai mayang cheu intan phurit ba kani to lo hiti in achuak ve du chaklo asoi zong te chuan anu olin afapa chu akwa le wangwang chen achian pa takar po ron thleng ve le in inin hi arop cheto lutuka achim mai alo om to te nia o aron dia ma se chuti lai tak chuan beki te motor ron tlan wo chu mu in engdang angai to le theita lo beki po in huai sen ati le mu chak em boni chu mu in rin ai takin boni po in alo dong song chang reng phian chu mi hnu chuan chu khwa tantlanga anjin le ma zong chu in hule to ri lo turin beki le api te chuan anliam san zui ta ni arni birthday party azo hnu chuan NU BER boni po theile theilovin rei tak chung alwa lum to lo arum lamakal turin stepa lon chho chui afa te ho po in makti in an thlir chup rei ngial abe hnu in akhuma ngei chuan amu vele theita Gilbert at chuan tuite lak sakin boni po alom le a chung kota na in pek na le chung kwa in koldana hian kalom tak zitani ati reivak lo hnu at chuan arni po ron lut ve in anu mu hil chu kai tho mayan tuma ma si ani ero kai tho zo rual nitalovin alo thi fel der to thong si anu boral thut na chuan a chong na tlang le a she om anti tak zitani police ron kaltela chuan arit si a choivel rengot po hi har satak ani dona ti in an kal hnu te chuan arit om ro pui si choi turin National Guard horoya ngai hialang chuti in fiam thu tho nan te an lamang zui chu chuan Gilbert ril ru chu atina zol tak zet bok athi hnu thleng po a mi nui sole endong a hlo reng tur chu du lovin ina changa bungra chale an la du tur ang te an la khom nu in aha damna le nuam ati berna anu chu thlaliamin an in chop chuan an hal nan tani kum khat zet aliam hnu chuan arni po kum som pakwa upa ani ve to a an upa ber emi chuan bakery dor hong turin andora chu achwa san to boka elen po in school danga in son turin ma alamek bok arni le Gilbert ero mun shang tlo azin kwal turin beki le api te chuan ron lamin an tlan puita vo mai ni ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule